He video a hian ataka mutual fund da invest dan practical kan etir dona chumi tur chuan amasa in Play Store atangin MyCAMS app kan download anga ya hi MyCAMS app so lo neta a ti chuan ka phone a hian ka install sa awangin open ka click anga ti hian option pani register ti le login ti alog om le a register a kan click le anga chuan first time investor register and transact ti hen kan click le anga email min dilanga email kan enter anga submit a kan click anga ti chuan pan number te date of birth te min zot le anga heta kan enter vek nuwa mutual fund kha kan select don ta ni heng te hi MyCAMS ina mutual fund a service te MyCAMS through kan lei thei mutual fund ten lo neta atam maya hei Aditya Birla te DSP te HDFC HSBC ICICI IDFC SBI te po ti chuan SBI mutual fund ni lo thlang chin ta ila anoya gender enter anga ya male kan tia tax status a individual ani anga mode of holding a single ani anga chuan select mode of payment ti hi kan click le anga net banking chia option oma net banking ti hi kan thlang le anga ti chuan net banking kan neina bank te account number te account type savings nge ania ti kan click anga IFSC code kan enter bok anga branch ming te kan da anga ti chuan kan submit le don ta ni hetia bank details kan submit zo hian KYC lo nei to tan chuan KYC lo ti to tan chuan khami kan registered mobile number a khan OTP lo lutanga khami OTP ka heta hian kan enter anga ti chuan proceed tur neta ma se first time investor KYC la ti lo tan chuan heta hian KYC ti na option ron lang thunga chu Aadhaar card le khami Aadhaar card ne na link mobile number mang khanin OTP nen KYC ka ti ve pasak anga yanga chumbi zo heta hianin OTP dang ron dul le chau don ani ti chuan OTP kan enter zo kan submit anga heti hian kan details ron langa SBI mutual fund kan thlang ka nia chuan anwaiber add scheme ti hian kan click le anga ta hian SBI mutual fund noya khanin eng scheme chi ange kan leidu eng scheme a tak hian nge kan invest don ti kha alo ni ta scheme name nilovin scheme name zona search icon a te son kan click anga ti hian alo lang le anga chuan scheme name a nilovin scheme type a kan click ve le anga ti chuan scheme plan a hianin growth le dividend option oma heta hian growth hi kan thlang mai anga ti chuan growth kan thlan fel nuwa select scheme type ti om le a scheme type a hian equity kan thlang le anga chuan equity kan thlan fel nuwa anoya khanin scheme code le scheme name ti om le a heta hianin kan click le anga SBI mutual fund equity noya scheme rang karon langa khata kan du ber kha kan thlang ve le anga chuan heta tak hian film khur anga ya heta ka scheme thlan po hi SBI Nifty Index Fund ania a scheme minga taka chu ma se apia hian direct plan TNG hi hemi fund vek hi SBI Nifty Index Fund regular plan om ve ni an invest na in ang thlap ma se regular a kha chuan in agent code da telanga ya agent khan commission an lo e don ani ma se ki chuan agent mang tangkai mi alovian ke ma ke invest ani wangin direct plan ka thlanga agent AI kha
investment a kal ve thung don ani chuan fund ka thlang fel to a select tia hen ka click anga ti hian option lo le anga heta hian thil dang ti ngai to lova RIA code hey agent Kotak khania kan man lo mio wangin direct ka invest kan nia wangin engma kan enter lo nga chuan amount kan invest tu zat kha kan da anga heta hian SBI hian minimum amount hi sa nga hian lo da nia kini chuan sa nga vek emo ai tampo kan da theya amount kan enter nuwa done tia hen kan click lenga next screen a chuan cancel check sign sa thala kan upload anga ya chu do we wish to continue tia hen yes kan click anga cancel check thala chu kan upload anga chuan apia payment window alo langa net banking mang khan ama bank details elo pack to net banking atang khanin payment isia manga this one transaction complete don ta ni hetia order I place nu a hian I order kha unlock process anga naktu ka emo next working day ya unit ilezate I order place ka a successful ani ti te unlo intimate leng chenga ti chuan khatia transaction alot len to nuwa chuan MyCAMS a vek khanin register ni tolovin login na I click to thunga in register la ya password siamte email ID I thunte mang khanin I login anga chuan SBI ani emo mutual fund na iwa invest na details ka home screen a aron lang do dona I unit ile zate poisa da zate chuan kha mutual fund kha tuna vana a market value apung nge aniam engkim ka lang to dona ni hetiang hian khasong kha vana dana kan video siam the chu ni se kalom ne